hei tur podcast atang hianin thil sang helai hmun atang hian kan sei ho thin dona atang chuanin bidang te ko ron thut puinga achang chuanin hmangai na chungchang te kan sei nga tiang chuanin thil sang kan sei ho thin dona chu tiang chuanin thil tu mi pui te nen khun khan tak te le hlimom tak te pon thil sang kan sei ho thin dona achang chuanin entertainment ang zong te mo eng zong po khanin helai hmuna hianin podcast kan on buat sei chen do ni ti kha kan sei du ni chuanin hei tun lai lockdown lai te alo ni helai hianin mitin mai hi mani in kan omna sa tin kanin ngai tu na sat te karinga chung ko chungchang ani emo mani kan career chungchang ani emo kan sum don na kan mahun te pon yang chu aeng kong zong pon kan ngai tu na hi alen wak thin karinga tin low covid taila low positive taila low boral taila eng tin ngen yang ti te thlen po ngai tu kan om karinga tin covid care center om mek te po kan omin karinga tiang chuanin ngai tu ngai tam tak thing nu na hianin mishing hian kan lo nei ni amaro chu kan lo ngai tu si lo chung chu kan sei ho thin do na ama sabera tan chuanin tun chuma hianin ma ni in hria chian chungchang hi han sei ho pui chu ka cha kani achan chu midang hrichiang turte midang hriathiam turte andin hmuna vein da tur chuanin mani kan poimo chu mani kan poimo na zona chuan ke mani kan in hria chian angai ni tin engkung nge ka zo anga engtin nge khamo hun hi kal zelang engtiangin nge kan chung ko hi ken kol chho zelang chumi thatur po chuan mani kan in hria chian angaya tin in ngai zona chungchanga po ni se ngai zong ka milpui tur thatur chuan ke ma tho ha ka in hria chian angai ni khovelina kan nui zat fo thin chu mani in tha chiang lo thei ti la kan sei swal thui ka ring lo mani in tha chiang lo chuan theimo in ti tlat na te chapo na te tin dot nen hun man na te chung chu aron hring chuak thina nei tro chuwan chuanin heng mani kan in hria chian lo na changa kan thil ti reng hi achang chuanin hlotlin chang te po ma se azik tluak thin lowa chuanin mani in hria chian hi apoimo em atam zok phei chuan mani in hria chian hi apoimo ze in hriat karing enga tinge chung kwa te kanin howa in ngai zong te tinge kanin ti thiam lo le mai thin enga tinge kanin hriat chian lo wangani mani po in hria chiang lo hian binang hriat chiang kan tum thina kan buai thina ni chuanin thil hi side a le b kan hriat ton lo chuanin thil hria chiang kan ni lowa chuan chu kan nun ngei po hi in hria chiang tur chuanin kan dik lo na lai te kan fel na lai te a le lam bang hi kanin khai khin ve fo hi angai ni ti kha ma sa in kan sei du ni mana ta to mani in hriat chian chungchang hi kalo ve thin ani nang ni ponin lo ve thin em ka shelo kha ha chu enga po chu lo ni sela ka sai ta kang khanin mani in hriat chian chungchang hi ka sai chak fo thin le ka ve berata zinga mi ni chuanin ama sa beratan po hian mani in hriat chian hi han sai ho pui tu tan kan han chop chuak ma sa berani ti kha kan sei du hei no pan lai changa thil sang ti no pang taka buljan chho kani kum som pali kani in media lutin tiang chuanin mani thei phak bak le midang ina minrin ai phak bakin tiang chuanin bul kha kan ron tran chowa ka sei takang khan kum som pali kani pangai taka bul ka ron tran chho na phei chu IMM gospel channel tam takin kan shianga rongbol na lam atangin pangai takin bul kan ron tran chawani tiang chuanin kha IMM rongbol na khanin sokara ni na sang tak chelte rongbol tu bitom takina kan hriat kan mel hriat te ko shan hruai tu te tiang chuanin shon chawin tiang chuan an mi wap na le kai hruain hnuaia bul kan ron tran chawa kum som pali mi tleirol te khanin keima ai upa dei pension to missionary retired te kan han interview tiang khanin kan pu te thingpui an in tak du dan zong te atunge du dala tunge du taklo ti te thleng khan kan hria ni tiang chuanin lekhazir chunga school kal chung khanin kavakal ve chini ni kavatel ve chini ni kha rongbo na khanin office ate te kha kavakal school ba na te tiang chuanin ti khopa kathil ne kavashiat ne si khan thei chu an thingpui lumdan te tin dareng zangi office an hon ti zong te hra chiang si khan mani ka lo in hra chiang ho lo mai
kan ma chon le ka thil ton ang kha thil thleng tur mo ka tia mani kha kalo in tha chiang reng reng lo mai ni toy zoi kan sei ze langa ti chon chu cha kum khat le chan ve ya angus management pul kan ron chan chawa kha kum sang ni som pahnia ngan han dina tlei rol a an tlei rol laia an ni tum te kha ni thei se kha ka ti pui mani ka changai pui te din mun sanga da ha ka cha ka ni a chan chu tlei rol te in no pang te in tv presenter ni chak kha ni ka ni thei ni chuan an ni po hian engwangin nge an thei lo ang ka chalai pui te hian engwangin nge an thei lo na chan tur ti kha ka ngai tu kana khanin a oma tiang chon chu ka ngai tu na chu takrama chan tirin ti chon audition te kan han nei chawa ti khan an mani sha chiang tur khanin thei top ka chuani ai nga mazongi min lo ngai sak lo ta ula chen khat te rol te an ni dam doi ron ti emo te phei kha chu ka shan hal cha theinin voi khat ka va mu chang khanin mi nge ni an ron ti chuma an lo kalani chuan rui chuan lo kalani chuan tiang khanin ka hawa ke ma pu khan tiang khop chuan an mani ka sha chiang ani ma se ke ma lam ka lo in sha chiang mi alo asenga tinge khang song song kha ka lo ka soi vak na chan ka ti chuan tu na khanin kan ti tur ang ti vek si khan kan na ti vek si khan kan in sha chiang lo thei ni ke ma ni hi mo chung kwa kan chan vo te ti vek si kan ei zon na kan ti tur te ti vek si fa te en kol ko nga te en kim maya khanin kan ti tur kha chu kan vati ang ma se ma ni kha kan lo in sha chiang lo thei ni chu de lai chu apoi mo in ka sia vai kha chu live program kan buat se ya thui khop maya a program po amai ro chu ban hun tur anga kan ngei ruwa ta bang thei turin en kim kha program a sequence kha kan buat se kan in tin tua lok ni chu ti lai chuan kan hun mang tu pakhat khan in hun mang rei me da kar ni chuang hun mang ta ni chuan chon dar som pani kan hol thuak me kan ban chuanin chuta chuanin ani kan hun mang tu tura kan som in thiam lo khanin kan pu te kan ho tu te niang chu te zinga pakhat hne na khanin ain thiam lo thu le program om dan tura timing anei zat a hriat lo thu te a sei ni chuta chuanin chu te kan han pan nu chuanin chu kan ho tu te zinga ava shil na chuanin kan tho pui te nen chuan min hau ta chuta chuanin no kum som puru kum mai kani engtin nge kan ti ang kai khani ka hre thiam lo hle ani chuti rol chuanin ka hre thiam lo thu po ka sei chuang lo thang ka ngoi mai ti chuan chu mi hnu chuanin kan u dei ani ta chu chuanin min ko sang ta kala no pana wangin min hre thiam ani ang chu ti chuanin karil ru tur kha angai to lok thiam ani ang chu kan ti tiang ti chuanin chu tia min shil fia ta min ko san hnu chuanin chu kan tho pui chuan chuta chuanin chu min how to le kha hun mang tu la kan som kha min shil fia ta ni anril ru tur anril su khlek te chuanin chuta min han shil fia so chu keima khanin hria thiam na om tlat mai ni keima kha lom lo na ka nei lova lung oi lo na po ka nei chuang lo chu tiang kan ho tu ina min how chu i kha thu kan tho pui na min shil nu khan engma keima khanin reaction ha ka nei lo shim nei nge ne po ka shilo a chan chu min ho na ki kha ka ba sha thiam tatini a chan chu an ma ni min how tu le kha hun mang tura kan so mate kha ka ba hria thiam tat to fang khan chuta chuanin thil pakhat ka sei du ta chu ma ni in hria chiana a po hianin midangin an thlir dan tur thlir tel na omani ti hi ka sei du ni mani in tha chiang viawe in ti si khan midang kha kan va hriat thiam tlat lawa kan va hriat chian lawa an mani din huna kan va in da thiam lo khan chuanin thil in ti hra chiang viau le dik in ti viau si khan kan lo in hra chiang lo reng thei mai ni chu ka sei du chu an ni po kha an chan na zona khanin dikanin ti ve viawang ke ma dik in tiang phok khan pakhatin program si ta muwa pakhatin timing min shil lo hra chiang in ti ve ve chu engin nge ron hne ta ti lai hi ni ta ani chuta chuanin chu hra chiang in ti ve ve dik in ti ve ve mani zona mani channa chang na ve ve ang kha kan ni ta ni kan rilu ru wa khan ma se chu
na ina ta ni ma se chu eng tiang in nge na ina shiat chen na in aron ne ni chu eng tin nge ron ne thai ke khan le lam pang the din hun tur shiat thil fia shathiam tur thil fia kani wangin kalo shathiam ta a ke kha chu hadam takin ka ho mai ni ke ma khan nat na le in thla shun nai mo khatiang kha pakhat ma ka nei talo dei mai ni achan chu enga tinge ka shiat chen tha ka wang khan ani chuwan chuanin thil tha chiang tur chuanin ka sei tak khana tira khanin adik emo adik lo po tha chiang tur chuan kan sei pho thin side a le b poimo kan ti kha chuwan chuanin le lam pang hi kan lo shiat hi alo nga ya le lam side a chau shia kha tha chiang kan ti theilo ni lom ni side b chau shia kha tha chiang kan ti theilo wa tin le lam pang chau a shia a mi zinga thila lo soya a le lam pang chau se shia thil tha chiang tak tak lo in te kan ti ni lom ni chuwan chuan thil tha chiang chuan engkim a tha chiang ang hian he kan nun ngei po hi tha chiang tur chuanin kan dik lo na te kan fel lo na lai te kan thlin lo na lampang hi kan hria tel ve ngai ni mihring chuan tlang pui thu in kan tlin na lai kan hria dik kan in ti na lai te kan chung khua te mo kan in kom ho na kan hrian za hoa te mo mani a po fel in ti na te that in ti na te a omani chuta chuanin mani in tha chiang tur chuanin kan that lo na lai kha kan poma kan hriat hiam anga ya kan hriat anga ya kan hriat fi anga ni chuan chuanin mani in tha chiang kan ti te hian side A le B anu na thleng me khi an tha chiang ani chumi ni ngot lo chuan ke in tha chiang ani ain ti ve ngot thei lo ti lai hi kan sei do ni chuan chuanin ke ma ni mi mal nun lut tai la nang nge po niang ke ma nge po niang tro kanin nge zo na in kara te kan chung ko te dik kanin te fel kanin tia kanin hawa avaka ma se ke ma dik lo lai cái shit lộ vàng mấy mấy nè chuan chuanin ma ni in tha chiang tur chuan ka soi tha kang khan ke ma ni kan dik lo na lai te kan in hriat angai ve a kan thlin lo na lai te kan in hriat angai ni tin ka soi fo du chu hei kan chen om ten min tha chiang ti hi kan soi fo thina ni ke ma ni ai kan chen om ten min tha chiang ti te mim sa te kuat sa te kan mu chin ang toro a bikin bim sa phei chuanin chuta chuanin ka sei du chu kan du chuan kan du tak zet chuanin ke mani hi kan du chuan kan in tha chiang ber ka ti ni a chan chunga tinge ni china ka sei ta kang khan kan dik na le kan dik lo na hi mihring hian kan du chuan kan in tha chiang ber ani aru ka ithil ti zong zong pindan chunga iti khai chen om ten an shereng reng lo thil thleng ne mi lo thil thleng anga isoi te kha do te ni ti kha a the chiang tu chu tu nge nang mai ni lom ni chuan chuan kan du chuan kan dik na te kan dik lo na the ke ma ni hian kan in tha chiang ber ani amero chu ma ni dik lo nang ngei po in pom thei lo anom chu mi te chu tu te nge mi do isep ani mi do isep an ni ma ni in tha chiang tur chuan in huai sen anga ya dik na chan ngam te tlom ngai hu na tlom ngam te angai ni kan oti dik lo ani pon min ngai da moro ti ngam na te hi ma ni in hriat chen na chu nia huai sen na tel lo chuan ma ni in hriat chen thei lo ni chuan chuanin ma ni in tha chiang tur chuan kan huai sen angai ni ma se enga tinge ma ni chu kan in hriat chen angai tlat kan ti chuanin in ina tak tak pho chuak tur le siam tu ina nangma i thei na zong zong omakha pho chuak tur chuan in hriat chen angai ni izai thiam em a emoi lo lam thiam em mo le khai lo thiam thei em mo alo ni thei emo thu te po kan lo thiam veo ni theia tin ro rel te po kan lo thiam veo te po ni theia engkong zona po khanin pathianin ke ma ni a thalen min pe khai nang lawa chuda chuanin chumi chu pho chuak tur chuan ma ni kan in hriat chen angai ni lom ni chuan chuanin ma ni in hriat chen kha poimo si ni ma se chu huai sen ne na nei ngai si ni ka sei ta kang kha kan du chuanin ma ni hi kan in tha chiang thei ni
chú mani in thut chiang tur chuan chapo te a thei lo mi chapo te hi engwang inian chapo kan ti chu anin hriat chiam lo wang ani mi ho sa kan ti tam tak anei tak tak te hi engating anin ngai tlom thlat an nei sa dan hria a an lom to ta khan ani na ang ba ka valante ani na ang ba ka chong te kha an ta na ngai to lo a chan chu engwang e kan ti chuan an in hri chiang an nei ti kha an chiang ani chuman chu an tan in soi thei emaw chapo te kha ngai to lo chuman chu mani in hriat chian hi awan poimo tak em lem chan na ne na nun mang te tan mani a in hriat chian thei lawa mani in hri chiang cheu ni tai lang chuan kan buai tam tak hi kan pal tlang thei ka ringa kan buai na tam tak hi kan buai lo khring ani chuda chuan ingtin nge mani chu kan in hriat chian ang chu zona poimo tak ani mani in hriat chian poimo na te kan soya le lam thlir ngai na te kan soi mani in hriat chiang tur chuan le lam kan thlir nga kan in pom ngai chuta chuanin mani kan in hriat chiang do na ni ti te kan sei ma se ingtin nge kan in hriat chian ang pathian in mal som na tam tak min pe a ma se chung mal som na tam tak min pek ta chu ro pui em a hlu em a se ki ma kein hriat chiang lo ka ti kha tunge khani kein chelawani thei top chu in ka chalai pui te tang khan hun ka manga a thenin miten min lo faka a thenin angu chu ti khati anti ma se ke ma kha tunge kani kein chelo angu kani ti chu ka hria ma se karil ru chung rila ke ma ni na kami zia te ka thin lung chung te ka helo tunge kani kein hriat nan kanuna khan kong sang mai na ron thok chho ta ni amero chu toy zoi kan siang mani hriat chian ani kan thu pui khatero kan thu pui kan vakal khan thui lu tu kha chu kan buai ang ti ka hlaw sia chu ta chuanin khan mi an tlai te khan ka hre thiam lawa ka hrema an rui te khan ka hre thiam lawa ti tur ni lawan ti te khan ka hre thiam lawani wai khat kala hriat rang chu pol sari kan in hostel ko um ve thana chu ta chuanin zana khanin kan han mutur kha kan u te kha meizil zu tur khanin baju ma te khan an kal ta loi loya makha ka til do karil ru khana mei nei kha tianga thil sual an ti kha ka hre thiam lo te khan ke ma te ha ke in ni em midang thil sual ti te ha ka hre thiam lo ani amero chu te khan tle rol nun kan han mang chawa midang te chan tur midang te ti tura ka da kha kama zona khan alo om ve thareng mai kama zon do kana khan lo in chop ve thareng mai ka ti ve tura ka lo ruat lo tam tak kha ka ma me khanin chopin lo om ta te chuanin hun local la local zela tu ma hi thiam lo hi ka nei kha ta hle mai mi chung ko buai te rui lo wanga buai te kong si ramu te chat thla te ka nui sa thei to lo wa ka thin rim pui thei to lo wa ka an khum thei to hek lo a chan chu engwange kha din mun kha pathian in min hria ti tlat mai ni a then chu tam tak ka tong ke ma nge po hian a then chu midang kal tlang ten an har san te non soya a then chu ke ma nge na ka ti ve te po om bo kani ma ka lo hria thiam lo tam tak kha hria ti rin kom ta chu ta chuanin ka tin lo zia kha ka in hre ni chu tia thil sang in min noi na kara chuan pathian ne na kanin kar po chu kan sei du atiang pathian ne na kanin kar po chu ko tong trai kha ta mai a chan chu tong trai thei din huna ka ding lo a chan chu kom na mun kha pathian na nun om zia min si tir na mun kha khang ma rombol tu te mo tong trai na hun bul kan chan na chin mun kha ne to lo kha ka lo mu si chin mi zu an in ring ot ka lo mu swala ka lo na chin mi mei zealan zu ring ot ka lo cha zoi pui te kha khang te bula khan hun ka bang ta tlat mai ni an din mun kha ka fa chiang
em ta mai ni chu da chuanin kha din hmun atang khan chulai hmun atang chuan ka kho har em zan ka ho te hi ka tong chaya mi tui ta zui zo hin ma se chana reng ka hmung hai lo atan chu pathian in kha din hmun kha she chiang tu ra min la ti fam ta pol ni ang khati hun lai khan ti chuanin kor taksi khan him em tho si khan in hun kha ka mang reng mai ni atoi zong le ol sam zoin kan sayeng ma ni in hriat chen na chuanin ka sei du chu hriat thiam na keng telani idik lo ve tho iswal ve thin tho ti in hriat tat chuan midang i hriat thiam em don ani chuwang chuanin tuna mi lo thlir tu te po hianin chulai chu in lo in hriat karin chuwang chuanin ma ni in hriat chiang tur chuan ka sei ta kang khan tunge ini in hriat angai ni engmi zia ngei put i theina le i duap na thleng khan in hriat angai tlat mai ni chu pathian ina a then chu min thunu na te po ni amero chu kha din mun tha thiam tur pathian ina min da na kha ani ve bokani tin chu ta chuan ka sei sel du chu mi chung kwa thleng lo tur mi chung kwa chawa thleng tur ka ngai te kha chung kwa lo thlenga mi har sat na an lo to thin an boy na thin kanuna lo thleng ta chu din mun atang chuan mi din mun ka hret thiama amero chu kanun khami ke in hriat thiam em lai ke in hriat chian chho em lai khan ma hi ka ti thei lo ti la ka sei swal wang ka ti turang ang chu ka ti amero chu ke in hriat chian em wang khan ka tling lo ani ka fel lo ani ka thei lo ani ti ka hriat chian le lut tu ka wang khanin ka ti tur tam tak ka ti lo zok ta pho mani chu ta chuanin ka thei lo mo in ti tlat na te ka tlin lo mo in ti tlat na te thi mai tura in nge na thleng mai khan ron piang chhota ka in hriat chiang le lut tu ka buai zok ani he tak ka that na lampang ka tlin na lampang kha ka lo en lo le lut tu ka he ta ka tlin lo na lampang ka thei lo na lampang ka duap na lampang kha ka lo thlir sal tu ka arwala parallel line anga ngil ta kal tlang phei tur kha akal kwala kal soi ti khan kanun kha aboy mai ni ti chuanin tuna ka hriat tir du chau le ka hril du chau chu mani in hriat chen a poimo te meu me ma se ke ma po chu ka in hriat chiang ma ka buai ni ke in hriat chiang le lu tu kha ka buai ni mo chuanin in hriat chen na kha kan a kan powerpoint kan power nei na ani rual khan min ti che thei tu ani mani in hriat chian le lu tu ko wangin tling lo ka ni ti ka in hriat chian lu tu ko wang ten ka ti tur tam tak ka ti lo pha ni ai mero chu ka tling reng lo kha le chang kha ka lo ti to lo enga tinge ka lo ti le mai lo enga tinge kha kong kha ka lo zo le mai lo chuwang chuanin mani chumi kong akar ola ompo tam takin omang ti kharing ka tum lo dowin mani in hriat chiang tur hian thing nun sing kong hi ka zoni mani in hriat chiang mani in hriat chian tumin kanun kha ka mang reng lo ma se kanun khan mani in hriat chiang turin hun min siam miao si ni mo chuanin kan du reng wang ni lovin kan pianga kan du reng wang ni lova kan pian na hmun le kan pian na po kan thlan thei lo na hmuna hian ke mani tal hi chu kan in hriat chiang don lo em ni mani in hriat chiang tur hian thei top kan in chhuah don lo em ni ngun takin i hian in ngei tua te ang tun din hmuna hian tuna hian engang mi nge kani engang ril rupu nge kani chumi huna chon chu tiang chong kom china chu tiang chong kom chin ka thei ve lom ka ti ve thei lom hi chu ka kong tur ani lo chung song chu ke mani thluak ka hian kan thei lo hi a oma chuan he kan thluak mangin i hian in ngei tu awang ila ka sei ta kang khan kan that lai te kan chet lai te in en ila engwangin nge bible a kan mu en tir na kan sei te ang tir ko pola ni tin ka thi thin ati chu athi na chan chu a in that chiang ani
sual chu a khen be chin mo ni tin enga tinge hei pathian tu soi mi khani lawa ka sei thiam lo do ani pon ka sei tum in shet thiam kharing enga tinge a sual ni ti kha ain pomani nom ni ain shia ni nom ni chuan chu ain shet chian a chuan hei thutam tak a soi ni lom ni thro chuanin mani in shet chian hi apoi mo em ani tin ma pui hla cheli tia khan kha de angu sho apo khan ma pui khan soyam tharau thiang lim chuan sual ni min sha tira ti sual ni min sha tira ni tharau thiang lim hian tling lo kan ni zia te min sha tira ni ni china ka soi chia ang khan chu ting lo kan ni ti kan in min sha tir rual che khanin lali suwa krista ro puina min sha tir thung ani chuanin pathianina nungtlak to lo lian chedong a cross min tlan na lali so christian cross kan tan ator na min tlan na kha min sia ti rang khan voina hianin ka sei du chu ma ni kanin sia chian hian ke ma ni kanin sia chian na chang hian pathian mu po ola kan mahun hele kan hun man dan tur po mu ola ni chu ma ni sia chian na chang chuan itlin na nge a po khan hei chu ka ti tur ani lo ti lam alang to don lo itling renga lom ka thei renga lom ti na lo omanga tin ithil thei lo zona po khanin hei chu ka thei lo hei chu ka ti tur ani lo ti te isa thiam thei don ani tin kan tlin na po hei chu ka tling ti khan confi takin kan om thei don ani chuan ma ni in sha chian hi apoi mo em ani chuanin in sha chian to chuan itlin na lama mo itlin lo na lama emo iti tur mo iti lo tur mo isa chianga nga decision thuthluk na isiam don pon chu in shet na chang chuan isiam to mai don ani risinemo hi chu ti chin tiang ti lama ni to lo iti tur mi iti tur thil ituina zong engkim mai isiang khan ituina zong ishet ang chia khan iti tur le iti lo tur sianga chuta chuan enge poimo ta mani in shet chen poimo je kan soi chho chal chara toro mani in shet chen chu poimo te re nge ka soi ta khang khan tuna nupui pasal kan in zon pui so tam tak te po hi mani hi in shet chiang ilang in shet chiang ngati lang chuanin in zon pui po hi ngai lo wang karin mo kha ka du chi kan ti tlat lawang kan soulmate zon na chang te kan chiang hei soulmate hi mizo train ka soi fiat thiam lo kan thin lung in mu aniang chu toro kan thin lung in mil thin lung in mu te po khawa zon na chang kan chiang mani phu lo pui ti ai chuan achan chu eng wangai khang te khalo thlet mani kan in hriat chian lo wang ani amero chu mani kan in hriat chian to chuan chu in hriat chian na chuan midang hriat thiam na alo pe chenga chu ta chang chuanin thil kharong kal ol sam le zual don ani ka soi pe hel kwal thui lu tukem ka shelo amero chu kan podcast vai khat na nia kan in hriat thiam tlang tur angai la ti chuan ka soi ta kang khan mani in hriat chian a poimo rual khan kan thei na le kan thin lo na lai kan in hriat chian a poimo em ani chu tak chu ma se kan in mani in hriat chian a poimo na lai lo i chu ni si ni chuan tun huna po hian ki ma nge ina kalo ton to ania chuanin he ka podcast clear ma sab ber tu te hi ma ni in chiang turin a ma sabera hianin kan som chowa in chiang ang u ma ni hi kan ram te po hi ani na ta kha chuanin kan ram din mun hi chiang chi ilang chuanin kan porang em hian kan porang ti te thleng po hianin a political zong pon seitur tam takom kan sum nei lo zia te chiang chung reng hianin sum nei ang takalan te po hi mani kanin chiang lo nge kanin heider kha te thleng po khan seitur watam em het podcast si kan bul chan na nia thil sang kan sei thin don mo mi che sang te corona thut puinga screen ma anona lang don chuanin hei abul chan na ni abul chan na tan chuan mani in shet chian hi homework an heila mani in che chiang turin thei top chuang u soi dik lo le soi fel lo klo nei ni chuan in ngei dang ka di la
chu ti ro le ro chuan hei ka nu na ka thil ton ania chuwang chuan ton ang zong zong ai ang thei lo ti chu mihring hrang hreuh kan ni a ka ton atanga soi ka ni miao wangin ngei dan chin tok in lo thiamanga thli dan chin tok te in lo hrianga ti chuanin a top ber ta na ka soi du chu pathian thu helai chang sam za som thum pakwa chang som ni pathum hian i han in mang tha te ang o pathian ngun takin mien chuakla ka thin lung hi hriang che mi fiala ka ngei tuan te hriang che tin ke ma hian so na kong reng reng a om ngi om lo en la chatuan kong a chuan min hruaiang che he thu mang hian kanin thla anga ke ma ni kanin hriat chen ba ka hian pathian hi kan nun tha chiang turin isomila next podcast a kanin hmu le don nia